Naupang Kaihhruaina Bung somruk pakkuana thilchin thalovin nghawngte Taksa chakna atikiam aru kama ni in shik thak chin na hian Taksa chakna poimo ati chhena saa chutianga tul mi alwa in manna chu rilrungwina in azom ngal zatang thalai zinga hian apoimo ber thluak hi naupan tet lai atanga delri ania chuta thazong mangzovin thashui an tlachama an taksa chu na sang tuar thei din hmuna aloding ta thinani upat nuwa na tur alo buat sailok aruka ma ani in shik thak hi kumsom le panga vela tanga chin chauh ani chuan leilung kal phungpa ngai chuan man kholo ani na chu adu lo ti atilanganga ator zel chuan adan bo chetu te chu kongsang sangin alaru letang abikin kumsom pathum atang som panga inkara alang na sabik donani heng taksa natna le natna chi sang thinle chuap natna te thazam natna te ru se te zang ru natna te kal natna te le pan chia te hi an veyang taksa khol poimo then khat an chawa chuan adang te tan na atiripa taksa khol rem taka inchuk to ate chu atibuaya alo che thuaya ara chu theihna ani thupek paruk na hi fim khurlo taka bo chhia tani voile khata mani inti hlum thuthi vanram mudanin theihna nge tura zoi inti chhiat ain aswal jok chuanglo mani chhiat na tur nge thil thalo tilui tlat chuan leya hian shimna atwaranga asim ne hle lo chuan mani inti hlum thutte ang thawin vanrama laklu ani bik lowang kan thil ti le ahong te hian in kung ka ina an nei zela chu Pathian du dana rel ani rilru thiang hlim te po in natna an tuar tho thalai hrisel lo zong te hi aru ka thil sual ti chinga kan pu vek haulo miril ru thiang hlim chhia le thashiat na mang thiam tak an thunun theilo na chang tuar tu an omve thei tho ril ru chakna ati chhia nu le pa in thla da le naupang duat chi te chuan an faten an zirlai chu harsalu tuka an soi hian an lo khongaya an hrisel na poin tuar hialin an sia ani adik zirlai harlut tukle tamlut tuka naupang teril ru ti kha chu afin thlak lem love ma se nu le pa te u in fa te thu soi oya pom ngal mai lo khan he thu hi uluk zokin in ngai tu angayem an nom sam lo na chan nia an soi te chu in ring malu tuk thin anilom ni kha pon langa achan an soi ai thuk zok te kha nu le pat le an ma ni en kol tu te chuan an thlir turani heng no pangteril ru chakna hi thiang him le fel taka an oma an ril ru chakna ang tur mun thuma thena mun khat po tluk zo lovati chiat ani mani in shik thak na awangin an ril ru chakna po an pai bo vek mai tumna sang takle tharaunun ati chhia aru ka sualna hian sa khomi thattak ni tura tumru na te thahnem ngai na te le du thlanna chak takte ati chhia ni Christian ni awanga kan thil pom tur hriatna dik nei to phot chuan Krista zui tu te chuan azir tir te angkhan anti sachak na te an thashui chakna te le an ril ruwa chhia le thashiat na zong te chu adu zong angin an omtir vek turani ti an sheveka chu wangin ma ni ti sachak na in athunun ho chu Krista zui tu te an ni theilo an thil chin ten om tak mai kalsana Krista rongbol thang tur chuan an pu sual ching chuak tu rongbolin an boilu tuka an man lo ani sakhuana chu dan pangai angin akal reng ma se arawani Krista zui tu then kha chuan Pathian du lo zong an ti le an hrisel na an ti chhia ti an sia
ma se ti sachak na boya an tang tlat si rilro in thiam lo na an neya fian real tong trai na manga Pathian pol chak na an nei tlem tial tial bok sa khwa chu dan pangai ang chuan an vong ve renga ma se an thinlungah Pathian khongai lein mun achang tlem ani arong bol na an thinlung an petak tak lova an ring tak tak lova aro puinan an nung lova athupe ka an lom lova ama him na reng reng an nei lo ma ni in thunun na bo zo hialin alang then khat chuan aruka an in shi thachin chu Sualna ti an pomanga ma se an ti sachak na an thunun zo lo ani ti in chuan lam an siam lui tlatang hei hi Krista minglam tu te reng reng tan chuan Sualni in shiat na rap thak takani Krista minglam tu te apiang in sual kalsan ro se engwanga heti taka chaklo nge kan ni mihring ril ru chunga ran sami ze awmchu lai thu thleng alua thlenga soizoi le ti chak chauh zel ani awang ani ber a me pa hian nun phung dik le nget chu an tla chamani an pian pui chakna sual chu rei tak an lo duat sual laklo to awangin tharau lama chuan an boral meka an ma ani in thunun na po abo vek hialin an lang an pian pui Sualna chuan ro arela ti chuan aro rel tu tur jok chu ti sachak na bolhlo tak mai chuan a obet tlat mai ni tharau din hun chu a hniam thei ang bera phuar be ania ti chuan ti sachak na chuan thiang hlim du na ril ru adol zowa tharau nun hausakna alo chuai ta thin ani vanram nena in zomna a thalo he Sualna ten om tak laka venhim lo mihring thinlungah chuan wana tanga thuchah urhsun tak mai lo chuak chu nemkai theih ani lo dan pangai lo taka ti sachak na shi khak du awanga in ngai tu phuna bolhlo tak mai chuan thluaka hriatna thazam awmte chu anni na tur dik tak a hlo tira Taksa Bung hrang zawmtu thluaka hriatna thazam te chauh hi vanramin mihring aron biak pawh theihna le anun chhungril ber aron khawih theihna awmchhun chu ania ti chuan hriatna thazama electric current kalvel ti boi tu piang chuan a chakna te ati hniam sak zela chu chuan rilrua thil hriat theihna te ati hlum ta thin ani hetiang thil tak ngai tu hian Pathian ngai sak enti rongbol tu tele mi pui te chu he tharau nun ti bolhlo thei Sualna laka tang hian in thiar filim atul tak zetani then khat anin chhir ma se anin za pui he thil chin dan ten om tak main mi ril ru a khoi dan hi ain ang vek lo naupang then khat chu an ril ru asangin a ngeta ma se an thian komte atangin he thil thalo hi an no ching vea ti chuan an thil ti thin chuan atinguya sheom an tia an ngai mo boka hetiang chung hian sa khwa na thil an ngai saklo pha lova tharau lama an tlak niam pha na ompo an lan tir lo in chira wangin sheom an ti fowanga anin ten hluanga anin za pui hle bokang thlemna laka ril ru hi a ven thei mihring ril ru in a thil chin than to ado hian na satakin a chakna a hlowa suang to na ten om tak chuan mithla a thil mu athununa thlemna chu dozo lo deuh tho alo ni ta thin ani ma se ril ru chuan thil changkang jok angai tu athana thil thiang hlim le bolhlo kai lo suang to tura zirtir ani ero chuan thlemna do thei tura hungtlat aniang suang to na chu vanlam thil le thil thiang hlima acheng reng to anga thil ten om le bolhlo in a hip thei to lowang heng thila hian fingro ti sachak na shi khak na chuan mitam tak chu thu tak mu tir du lovin amai mit chin tirang hei hi an thil chin doklak to an sim du si lo sual zia chu an mu ang ti an hlau wangani an du phot chuan
mi zong in an mudon sia en na aya theihna an thanjok miau chuan an sualna chu ane phau lawang enga tinge mi ti hian an taksa rilru le nung changhung thei heng thil hi chiara mihring an lo ni mai lo chule Pathianin arong bol nan le aro pui nan a that tak en kol tur le von tur chen na tlak taksa a pe chia chu I taksa chu ita anilo Pathian in ni le Pathian tharau nangma ani a reng ti in shelovem ni tu po in Pathian in chu ati kholo chuan chu mi chu Pathianin ati kholovang Pathian in chu athiang him sia chu in chu nangma ni in ni e korin thon khat bung thum chang som paruk le som pasaria alo jinjia kani ani ele in taksa chu in chunga Pathian hne na changa in mu tharau thiang hlim in ani ti in shelowem ni le ma ni ta po in ni lawa manale in ni to sin chuwangin in taksa a chuan Pathian choi moi ro korin thon khat bung ruk chang som pakwa le som hne